When he marched necessary Sanghi Samni Paru Rinni Ania they can break in pot to the Kanpong Hian energy meter 3 phase Dun develop current voice over ma temporary connection ni thin kha tu la chuan connection pa nga yin khun zo monitor ni tu ra kanom na lai hi kan biak in third floor khani a ni kan hmang hian achaka hian toilet pa le hmeichhia man thih turin siam ani kan ti to thin kha chung pok hi an ti chang thung so je la tu na chuan dar thlang te mun ya vani a tin a chung level te po ni zan na pangkhan KTP te na tlangin anti-fire kain pe ta hle mai tunak na mun hi an bek in third floor a in thian na mai chilam pang ai thira tura siam khan ni a kan hung hian was seen chunga hian dar thlang moi tak main lo wa to a in thian na hian kan sei fo thin angin mai sein thian na hian pindan panga oma pindan tina hian European komot wa vakani tu na kan na lai hi third floor a mi pa in thian na room chung kha ni a ni tu na kan hmang hian zun na po automatic sensor mangin hian fit fel vek ni to chung la pang kan tiang le zoi nga fiat agin kan pek in hi march so pali hian hun ani dona tun ba khi chu kan main kan tlo to mel lawa chuwangin ama kan lo ti dar to tak te video kan lo ti lan tak te po ma se kan tilang le zoi ni kan sei to thin angin iba zunna hian automatic sensor mang ani awangin hian zun point engma tui a flash tur me ngai win hian bul zona ding hian amai no flash mia chang khang khop mai chu ti ro la ro chan tui chu a he deuh bel kalo ti mi me a tuna kan om na lai hi kan bek in third floor kha ni a tuna kan hmuang hian tuizem syntax om na po da son ani a in chung le in huai a hian tuizem te dani wangin a om na mun po hi
ti hian thlak dang lam ania tin ti zem te pawh in chung in hnuaia tuna kan awmna floor a awm thin kha in chung ate sawn chho ania tiang chuan siksawai ni wangin plumber ho in helaya pipeline kal tui pamna te le a in hnuai lampang chawm tu pipeline ang chi te pawh fit in zana hnan thawk thrina zan nga an thaw hnuah ti zan khan hmanrua te a in dei lo wangin an zo fel chia lovin ka hria a zain ah hian an la chhun zawm le tura ngai la hei tuna kan hmuh ang hian in hnuai lampang pipeline kalna tur pawh a hma a thui mai thei a awm kha tura chuan hei an phum vek tawh a felfai tawh khawp mai heng hi tun kar chho ni a malang na thar awm te tunah hian biakin third floor tangin an biakin awmna pan chhoin an kal chho mek a tuna kan hmuh hian helai biakin vestry bul innuai chukna ti ana tur hi light and sound te hmalak na in kar chaw khan fit ania pawh an kal vel an nuam ta hle mai tuna kan hmuh hi kan vestry chaka na room kami a chunga hian european commode te tin chung ba kan wash machine te buai ni a hi pipeline hi car sawa an fit ni dia tunai kan biakin saglampang corridor kan awm mek a kan biakin mai cham pulpit hnung lampang hian vestry lian lo te kan nei a chung chung le chuan office tur hmun a awm a chu kan han tlaw lawk dawn ani tunah hian kan biakin vestry chunga room pakhat office room tur an tlaw mek a tunah hian current awm lova hmun hi eng lo deuh hlek a thim deuh hlek a tah hian committee te nau a niang chu tiang ni khaw pawh a an rut khawm zawk na tur hmun niin hria a tunah hian ani tur angin thutthleng te dawhkan te rem fel vek ani tawh a hnuai lampang khuan kan biakin hnuai hnuai le second floor a khuan committee room chu ama pan kher ngai lovin lai hian hemi room chungah hian
ทุดแสงฮีสวมปังาดานีมีสวมปังาเตทุดคอมทีนะตัวละเรียนอันนี้ตัวละกันพองเฮียนให้คอมพิวเตอร์เตbook shelf te alo ma thang lam pa hian tin thang le khawan steel mera te ama ni kan lamang tangkai hle don ni tuna kan hmuang khuan a thang lam panga hian in thiam na toilet room oma ta hian European te washing te vani man mai thein tuna hin ready to thlang lampang tangin sak lampang lantan ang tilang le lok nge kan hmung hian office tura room a hian pon lampang in thlang lampang in khoton na tur veranda te post siam ani tuna hian PME department lampang kai line te ang siam thame kaเป็นปัญหามาเก็บถุงก็tuna hian ATM na turin light te one to tuna kan hu mek hi kan biakin pan chona third floor tanga biakin gimna fourth floor pan chona step khani hi lai taka hian railing von ban tu siamani pungkap sokhan ki stainless steel then taking silicon kham thei ani chu ken moi tak min rinom tak min tian siam do to kumu pale tar saklotan kon hian stepa lon chuwa an kon nei tur to sam takin yami to kumu patana to sam taka bia ken pan chhe turin hian von ban mon hai takin siam don to hi taksa chaklo te kumu patan te chen lapang kai hle don tuna hian kan biak ni gallery lama te mala masal te omen ki kan han thia le don
เบียกแล้วที่ปันถึงหน้าวันบ้านเตที่ร้องหอยต่อซึ่งเหี้ยมาเราตัวร้องหอยที่วันนั้นรวมเล่นหรือว่าอามามหรือว่าตัวเงี้ยร้องหอยทะเลตัวรินยานันนอดมามีเป็นเบียกนี้ก็เป็นก็ตัวkeren nak mula ni. Dan siam shut down. Sebab ni top lewa nak ni. Itu nak kan mulai ki poli konven thang ko konten na dia kiri di gallery ni Keren thuộc tiền phọ anh của đánh trong cái chỗ chuột phải vào đặc biệt tiền lộc là ông để cho nó gì tiêu chí gallery về nên phọ hiện tại là quên xuân nên mất sợ in ông chúa rất cái gì đó Ari nom em mê ni. An gallery thang lampang hian pon lam chho thin sia bani la chuan nge hmalang no te omen inkar tan hmalang te ki le don Rang kam huang kian reflector light izan na pangkhan electrician ten pitin no swat tunakan huang hian elai back in gallery thanga corridor te takte omma hian ati na turin reflector light hi paruk lai mai zan lampang khan vein an zo fel thei ta ni electrician hawin Zan lampang khan active sound ten zan lampanga back in sound system installation ten on tia chuanin zandar khatbor vel thleng monika nan tho nuwa tuna hian electron te mai cham te pulpita te condenser microphone gooseneck ho man thin hian an buat to
tunakan huang kwan chua ta kwan subwoofer te tin achak lampang kwan achung lampang kwan ngai jam area thu te tana ngai thak te turin speaker te po wan to a tiang chuan thlang lampang a po hian wa ritoni chuan leitung som ten atlang ni an chungum le a tunakan huang kwan electronics piano po ama bom nia chin nia thin kha bom te lo len tham awangin an don ni an ria piano ina ron chom stand pa ngai kha ang don takani lai den sound lama ka thu tu te po win chu tlangin an boi khop maya zana khan dam hu thleng sound installation boi queen ni hun ma betin chung po ni mo ta hle ni thleng thun ka ti ka ti ngai nia tunen kan biakin thutthleng siam tu ten atar malam athu te nabu te bek te anda vet naturin yan chote siama won lampa son rong an kap poka
Yang